Hei vawinia tilaiah hun hman na tura ka beisei aiin kan kal tha a, lawmawm hle mai a. Kan speaker te thian dun pawh tluang takin an rawn thleng a, helaiah rawngbawlna kan tanna tura inkuaitharna hun kan han hmang dawn a ni a. Kei chuan hun ka la rei lo vang a, kan leader Rick-a hian min han kaihruai zawk sela ka duh a, hla pakhat han thlan kan duh a ni. Pathian chibai kan bukna tur leh kan inhlan tharna ni turin Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha maimichhingin i sa teh ang u. hnenah i tawngtai ang u. Aw ropui ber, Hallelujah, kan fak a che, Immanuel. Vawinia mi tling lo te, mi chak lo te, ani bawhchhe thin te, kal sual thin te leh ti dik lo thin te kan ni chung pawh a, i khawngaihna kan hmuh hi a ropui kan tih a lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, Youth Camp buatsaih tura hun rei tak ata kan lo inbuatsaih tawhna te, nangin A hlawhtlinna min hmuh tir zel a, vawiin nia Lalpa kan Pathian Speaker te nen tilai hmunah inhlan tharna hun te nei a, hun hmang thei tura min buatsaih avang pawhin lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiin niah hian kan hun zawng zawng hi min hmanpui la, kan zingah lo langsar ber la, kan zavai hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau te min thunun vek ang che. I khawngaihna kutah kan inkawlh tir e. I malsawmna, i enkawlna leh i thatna kan dawn zawng zawngah lawmthu kan hrilh a che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thua kan hmu a, Pathian chibei buktu ten amah chibei buktu tak tak te chuan thlarau leh tih tak zetin thlarau leh thu takin chibei an buk tur a ni tih kan hmu a. He thu hi thlarau leh tih tak zetin thlarauin a tih ni amah chibei buk tur chuan thlarau a chibei kan buk ngai a. Hei thlarau chu A hmasa kan sawi duh lawk chu thlarau chu ih limit awm lo, dai dantu awm lo a ni a, kan tisa hi chuan dai dantu a nei a, timing nei a kal thin a ni a kan tisa hi chu. Nimahsela thlarau Pathian chibei bukna luh thukna tak taka kan luh chuanin hun hian min dang tak tak thei tawh lo a ni. Hei han intehkhin mai la, keimahni theuh kan mimal fian rialah te kan quiet time te han chhut ta ila, I tawngtai bawp tlang tak tak chuan maw hunin a dang tawh lo ang che. I i fianral i tawngtai in duh tawk a hun tawh dawn si, i ti sai la awm avang khanin duh tawk an lo hun tawh dawn si a, Lalpa tun atan chuan duh tawk ri phawt a ngai dawn tawh si a, ti hianin kan inthlah mawlh mawlh zel ni Pathian nen hianin nangmahni theuh pawh lo inchhut ta ila. Chuvang chuan vawinia pawh hianin hei hun kan hmang dawn a. Camping kan neih tur pualin kan in retreat dawn a, thlarau lamah kan inti chak dawn a ni tih kha kan rilru awm se. Chuvang chuan thlarau lamah kan inti chak dawn a, kan tisain min dai dan lo se, thlarau thianghlimin a min hruai ang zelin awm tum ta ila tih kha a hmasain kan sawi hmasa duh a. Hi i tlangval Arlal Hlimpuia ka nia, i Pathian khawngaihna zarah hei kum sawm dawn mai rawngbawlin kan han feh chhuak ve ta a. Chuan Kohhranah hian K3P Branch Committee member Ka ni bawk a, chuan tunah hian BCS ka zir mek a ATC ah chutiang te chu a ni a, Pathian khawngaihna zah rawngbâwl hian theih tawpin kan tlan ve thin a, kum naupang te niin ih Pathian hi ka ngaihtuah mai mai thin a, Pathian ropuina lo lanna te, Pathian inpuanna lo lanna te chu a chilhtu te hianin ka hria, fing ker kawrah hian Pathian a thawi hmu khat khawp. Tak tak, mi mi Pathian thu sawi engtin nge nih theih chutiang chuan nih chuan chutiang chuan lo ni ta se tih ho reng reng hian Pathian an khawih che khat lutuk. Amah a nung anga chet chhuahpui ngamna Pathian a che zel. Tun hunah pawh hian kei chu a in i eng nge in rilru ka hre lo va, kan camp ah pawhin Pathian a che a che dawn a, Pathian inpuanna kan hmu ang. Pathian thu reng reng hi chu a nihna anga nunpui ngam te ah hian a rawn inpuang mai. Mizoramah kohhran tam tak a awm a, rawngbawlna tam tak a awm a. Pathian aia mahni kan indah pawimawh nasa reng reng a rawngbawlna a tlo thei lo va, Pathian a che thei lo. He keini rawngbawlna turah hi chuan Pathian thu ber sela, Pathian programme ni rawh se. A ministry a ni emaw, helai workers a ni emaw a ser chhip a, keini ho hian kan huaihawt a, hetia kan huaihawt chuan eng emaw pui deuh hlek huaihawt leh ila, ai pui kan ti leh chu engtin maw field vel ngaihtuah ila tih kha la ngaihtuah lo ang. Hetah hian lungawi phawt ila, heta Pathian hnathawh hi a chilh em em mai a, duh em em mai ila tih lai kha kan sawi tel hmasa duh a ni chu, kan sawi nghal hrep chu a. Ka sawi tur hi nizan hriak thih chungchang hi hei projector te pawh kan inbuatsaih vek a powerpoint angin hriak thih chungchang hi zir ila ka ti a mahse ka inthlah nizan ka mut dawnah Thlarau Thianghlim in ka thusawi tur min thlak sak tlat mai a kan la zir tho tur a ngai ila hriak thih chungchang hi kan hriat fuh hun hunah chuan kan rawngbâwl dan hi a danglam ang. Chu chu nakinah follow up ah vel emaw kan la zir ho tur a ngai ila tleirawl ho chuan an man phat chiah lo mai thei a, engtin emaw ni zir ho dan phet kan ngaihtuah dawn nia Pathian kan rawn ang a. Vawiina kan han zir ho tura kan tih deuh chu thupui pawh ka nei lo chu ka mut dawn a Pathianin min thlak sak ka rilru awm ang ang hetah hian kan ziak chhuak a chu chu rawn sawi mai kha ka tum dawn a ni. Tihian a rawng a thupui pawh nei lo mai la tihian kan phuah lawk anga enge rawngbawlna hi tih hi rawngbawlna chungchang hi thupuiah hman a thanin ka hria a. Chu chu vawiin a kan sawi tur a ni a, chumi hma chuan thil eng emaw kan hriat neuh neuh tur kan sawi lawk ange camping na nichin kha chu security deuh bik kha min rawn koh chhan kha ni deuhin kan hria kan sawi lawk anga pakhatna chuan rawngbawlpui nuam tak nih tum tur a ni tih hi ni. Hei rawngbawlna reng rengah chuan Mi hi ngaihchan tur. Hetia ka tih hian thlarau boruak a chhiang a tih hi kan rilru a awm lang ber se. Hetia ka awm chuan thlarau boruak hi a kang thei dawn a ni hi mawle tih hian kan rilru min kaihruai se a thain ka hria. A ho em mai ka sawi ve hrim hrim dawn tih ang ho hi thlarau boruak an ti kim ki tlat zel. Kei chu ka nih dan phawng phawng a nia, thil sawi ang phawng phawng chi hi ka nia. Tiang reng reng hi maw hemi zet tha lo hi thlarau thianghlim pawn min chin ral a ngai niin ka hria. Pathian a chet theihna tur atan chuan ngawih ngam te ngai thin. Pathian a chet theihna tur atan chuan rilru na deuh chung pawha a ka ngawi phawt mai ang tih ngam hi ngai thin. Rawngbawlna nung taka rawngbâwl rau ka tih thin chu eng emaw boruak sang hat a lo awm a, lo ngawi ngam tlat thin. Hnung tawlh ngam tlat thin rawngbawltu hi thlarauin a hruai rawngbawltu te an ni thin a ni. A ke kei hi zet chak ka nia nakinah ka testimony te pawh camping ah ka sawi anga kal mi ina mi hlim vak vel an tih khawp a kohhran upa te ho pawn an tih luai luai kha kan nia. Chuti khawp a zia chak chu ka nia, mahse ka inhriat tak chu hei hi a ni. Ka zia chak em mai, kan tih phawt phawt hian Thlarau Thianghlim kan ti kim ki tlat rawngbawlna pawh hian maw? Thlarau Thianghlimin eng nge ti tura min tih? Hetia ka awm hian Thlarau boruak ka ti hniam ang em, ka ti sang em en tih in check fo pawimawh camping ah. Chu chu a briefing angin ni ta sela, pahnihna chuan neu neu leh sep sep ngah loh tur tih hi ni. Ui, enteh a rawn duty atang khan boruak a hniam vek. Hetiang hi ai tak tak thil ho te te thlarau indona tak tak a ni tawh. Thil ho te te hi thlarau khawvela ho tawh lo. Samsona tlukna pawh Delili hma ni miah lo. Nazareth mi reng reng chu hetah saruh bula awm loh tur tih atangin a tlu daih tawh. Saruang bula saruang bula awm loh tur tih atangin a tlu daih tawh. Heta va ṭan leh vak khan awmzia awm lo. Thil ho te te aṭanga thlarau a kan in discipline loh chuan thlarau thianghlim hnathawh hi a full hian a thleng thei lo ang tih hi a lo awm a. Haw u, kan rilru pawh tun aṭangin thil ho te te ngaihtuah lo tur te pawhin han dah ila, love song hi sual nge sual lo tih hi zawhna hi nakinah pawh ka la nei dawn a. Thil reng rengah hian ngaihtuah chiang ula, love song hi a sual a tha tih lamin ka sawi lo, mahse tia ka sawi duh chu Pathian nena kan inkar tichhe thei thil awm apiang hi sual a ni. Chu chu ni tawp mai. Ngaihzawng pawh i sual em? Kei pawh ngaihzawng ka nei ve thin maw? An zahthlak e, an zahthlak tak. Ngaihzawng te ka nei ve tlat tlat zel a. Mahse teu, ngaihzawng kha sual mite chuan nupui nei ngai lawm tiraw, ngaihzawng nei lo te chuan tinge nupui kan nei ang. Mahse teh, Pathian ina kan inkar tichhe theitu kha a nih chuan sual a ni mai a ni. Sual chu hemartia nia, awmzia chu tum ṭhel a nia. Hei a pawimawh dawn nia hei hi, tum ṭhel a ni. Awmzia chu sual kan tih hian drugs, zu tih ringawt a ni lo, tum ṭhel a ni. Mihring ina khawvela Pathian min dah hian a tum tur chu Pathian nena in relationship thuk tak nei hi a tum ber tur a ni. Chumi ṭhelh reng renga ke kan pen tawh chu sual vek a ni. Maw Mizoram rawngbawltu kan buaithlakna ber chu Pathian thu kan hria, Pathian kan khawih che thei lo. Hriat ringawt hian Pathian a khawih che lo thei a khawih che lo. Pathian chenna tak tak chu Pathian thu kan hriatin a keimahni min control chiah hian Pathian a che ṭhin. Kan thinlungah sahdah hmuam lo tur tih chu awm reng alawm. Sikha te pawh tiraw, kuva ei lo tur te pawh awi a lang chiang lutuk keimah hian kan ti kan ti lawm. Kan duhthuin kuva hi a hnawk miah lo, enteh u mak asin. Kan duhthuin tumah hi kuva a hnawk miah lo. Kan duhthuin zial hi a rawn hnawk ngawt a ni miah lo. Ngatinge hnawk rawn siam tirtu thlarau thianghlim a awm a ni. Chu chu lawm, Pathian chu kan khawih che ve tho, mahse kan tawngtai tam ang hu te, kan inpek ang hu a Pathian a chet thei lohna chhan chu inserhna kawngah kan fail thin vang a ni. Ka ngaihtuah thin chu vawiinah hian dah tha vek rawh u, zial zu tawh su ka tihna lam a ni lo, thlarau thilim thu awi rawh u tih ka sawi tum zawk a ni. In thinlunga hnawk awm ang apiang in paithlak ngamnaah Lalpan a chang tam tel tel cheu anga in dinnaah Lalpan nasa takin a thuam ang cheu. Boruak sual chhuah a ni lo, thlarau boruak hi oi music te kha tlem in ti soft deuh la ti vel hi maw kei chu ka ning. Kan dinnaah Lalpa a din ve tlat theihna tur atan thil ho te te kan inserh ve te hi ngai. Ringtu engkim ti thei kan tam lutuk a ti rawh. Zial pawh zu thei, kuhva pawh mi rel thei an tam lutuk a buaithlak. Chu chu enteh vawiinah hian maw he retreat ah hian kan rilru awm lang lian se ka ti. Chu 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 lawm a sawi tur hi ka van ngah tak em. Tleirawl te hmu tura mawi ang khan awm hram hram tur te kan tia, kan innel viau a nih pawn mipa leh hmeichhia inkuah thaw thaw kang chi te ka tih loh tur a ni. I innel dawn chiang sa i mipa leh hmeichhia inkuah thuak thuak tleirawl te hmu a inkuah thuak thuak ang chi te kha tunlai chuan a fu vak lo ang tih te kha kha chu ka sawi chhunzawm lo mai ang. Ahh workers ho pawh thlarau lam hmahruaitu nih kan tum tur a ni, zai boruak velah pawh theihtawpin kan tang ve tur a ni. Kan ti deuh kher a nih chu. Hei ni chinah khan ka rawn sawi a snghet snghet loh tur a snghet hei rilru kher mai deuh rilru te deuh ang hi maw camping kan huai hawt leh pawn kei chu ka tel tawh lo ang hei chu kan ti tluan hram ang a an ti ang kher mai deuh ka awm lo tur rilru zau tur a ni. Thlarau thianghlim ti lungngai thei thil kan hriat apiang chu hnaw leh pai hmak hmak zel tur. Le, a retreat na kan kal tawng a, khalai pawh khan theih tam tak sawi tur a awm. Mahse, tian Pathian thu ka ngaithla ang. John-a bung 12 chang 26, a tawpah tawngtai rualna te kan nei dawn a ni aw. John-a bung 12 chang 26, Tu pawhin ka rawnga bawl chuan mi zui rawh se, ka awmnaa ka rawngbawltu pawh a awm ang, tu pawhin ka rawnga bawl chuan ani chu pain a chawi mawi ang. Tihian kan sawi duh a, hmasa berah chuan enge rawngbawlna kan tih? Rawngbawlna rawng kan bawl ho dawn. Tin, tui tak tak in nia nga, Pathian pawh duh tak tak kan ti anga, rawngbawlna pawh vawi tam kal tawh, ah thil tam tak lo ti tawh, lo tem ve tawh kan ni ang. Mahse tihian sawi ka duh a, English Bible ah chuan rawngbawlna i serve the Lord a tia, an ti ve ṭal ṭal ange. Serve the Lord. Vawikhat chu hei Delhi ah rawngbawlna kan nei a, English a thusawi ngai emaw a kan sawi ei mi biak chu kan thei ve mai a, a school English medium ah te kan lo kal ve a, mi kan be ve mai a, thusawi chu lo har khawp mai ah ah hi ka ti reng mai a, chuan hetah kan team a mi pakhat khan speaker ah ti kha ti tawh suh a ti a ti lo thei ngawt miah lo. Mahse vawiin chu Serve tawng a tawi bawk a, ka ah lo tlat mai maw? Serve the Lord te kha a nia. Hei hian min hneh tlat a ni chu rawngbawlna a mak asin. Serve mipui a ni lo, serve the Lord. Enteu maw ka rilru awm reng thin chu tunlai rawngbawltu mut tan chu mipui game kan khel hi a ni. A awmzia chu maw, pulpit ah kan ding a, helama ding te lawm zawng a sawi phet a, that viau a ti rawh. Pathian in a min pek pawh a nihna anga sawi ngam lo khawp a mipuiin a min control ta te, Kohhran upa ten min control ta te, heta kan rawngbawlna mipuiin min control ta hi a a pawi ka ti lutuk a, Pathian chetna a dal thin. Rawngbawlna hi chu serve mipui a ni lo, serve the Lord. Pathian hi kan chawm zawk tur a ni. Pathian lungawina khawpin rawng kan bawl tur a ni. Pathian ropuina turin kan che tur a ni tih hi rawngbawlna a ni. Hetia ka sawi chuan, Oi, ka rawngbawlna a hnawng ang tih vel te chu e, teuh lo. Pathian thu i sawi a nih chuan Lalpain rawngbawlna tura pe dawn lutuk che. Kei hei kei kei hi kan sawi lawk anga testimony ang deuh reuhin hei kei chu ti pawp zel ang chi hi ka nia thu pawh a min pek anga sawi pawp mai zel hi ka nia a awmzia chu maw Lalpana thu min pek hi a ni nanga kan puan chhuahna ah ram kan la thin. Samuela'n a pu thil tihsual puithiam ele thil tihsual kha hrilh a hreh ve ngawt ang. Mahse an hrilh chiah mai chu Bible kan chhiar tlak chuan Samuela aw ka chu lei ah luang ral lo a ti. Lalpana thu min pek leh Lalpana kal tur anga min tih anga kan kal ngam loh thin vang hian lawm rawng chu kan bawl ve reng mahse kan nih tur hi kan ni pha lo. I tlanna lamah tlan law law rawh, Lalpan a pui ang che. Lalpana min kohna zawna mi hi huai taka a kal ngam chuan Lalpa hi a khawih che thin. Vawiinah hian kan thinlung rawngbawlna lamah kan seng. Tunah pawh rawngbawlna kan tui em em a, Pathian kan duh em em. A la tawk lo. Lalpan i thinlunga dah ang te, kal tura a dah a tih ang chia khan i kal ngam ang em? Chu chu vawiina kan retreat a zawhna hmasa ber chu ni ta a ni. Kal law law rawh, Lalpan a pui law law ang che. A beram, hei Isaka hlan te pawh kha ka ngaihtuah, a beram dawng lo tawk vel ang hian Isua kan zui a maw? A beram hmu lo chiah chiah ang vel hian ka sawi thiam dan chuan. Chuvang chuan vawiinah hian haw u, a tir berah chuan serve the Lord, mipui lawm zawng, mi lawm zawng, mi tih ang lam ni lovin Lalpan khawi ange kal tura min tih tih hi ngaihtuah ila, chutiang chuan rawn inbawl ang u. Pahnihnaah chuan Johana bung 12 chang 26, Nichina kan siarah khan. Tu pawhin ka rawng a bawl chuan Bible chuan mi zui rawh se ti. Ka duh em em mai chu hei hi ni, Tu pawhin ka rawng a bawl chuan mi zui rawh se. Rawngbawltu na zawng hian Isuan zui lo. Rawngbawltu in tihna zawng hian Isuan zui lo. Hei a rawn ziak alawm. Lal Isua ngeiin a sawi, Tu pawhin ka rawng a bawl chuan mi zui rawh se a ti. Rawngbawltu chuan Isua a zui tur a ni tihna a ni mai. Thil pakhat ka rilru awm thin chu, tunlai hian rawngbawltu kan tam em em. Hei ministry angin kan kal ta, Pathian khawngaihna zarah ministry angin kan kal a, rawng kan bawl a. Ministry rawn chhuak te an tam em! Aizawlah phei chu min rawn bia a, U Hlimpui ministry te hi din ve kan duh a, phur ringawt su aw hi ka lo ti thin a. Din ve kan duh a, chutiang kha tiang engtin nge kan tiang an tam tha lai tui tak tak, nuam ti tak tak, aa hlim tak phur em em mai, ban phar a mittui tla nghal thei maw? Pathian tui lo ngaithla ang u tih chuan Hallelui nghal thei an tam em em mai. Tiang te chuan rawng kan bawl a theih tawpin kan chhuak ve thin a an tia, amah erawh chu ka rilru awm reng thin chu hei hi a ni. Tu pawhin rawng a bawl chuan mi zui rawh se. Rawngbawlna hi chanvo a ni lo. Rawngbawlna hi chhuah vak vak full full taka rawngbawlna vawiin chu ka awl lo. Ih kan awl lo khawp mai kumin chu kan program a full vek tawh. Sang sang ni 30 thleng kan program a full tawh. Heng hi rawngbawlna a ni lo tih chu ka sawi dawt lo anga a ni ber lo. Lal Isua'n min zirtir rawngbawlna chu ama hnung zuia amah dah hmasak hi a ni. Rawngbawlna zawng zawnga rawngbawlna ropui ber chu rawngbawlna kan neih loh lai pawha kan nuna Isua kan thlan tlat hi rawngbawlna ropui ber a ni. Chanvo a neih loh lai pawha Isua hmangaih ve tlat thin rawngbawltu hi rawngbawltu dik tak te chu an ni. Tam tak phei chu rawngbawlna awl zo lo kan tam lutuk. Rawngbawlna chuan phur em em. Mi zawng speaker a bak bak a che te an tam a nia. Vawikhat phei chu kan kan hruai pakhat phei chu speaker ka lo sawi ve tawh thu an ti. Nangmah an sawm lo che, kei lam lo min sawm. Phur em. Mahse kan an haw maw? Rawngbawlna chauh kha a zo. Rawngbawlna awl rei deuh chuan amah buaipui leh ngai. Tiang hi kan tam thin ka ti. Awm awl zo reng reng lo. Rawngbawlna neih loh tunah pawhin hei kan phur em kan rilru chu rawngbawlna a awm ang. Camping kan han nei ngat ang a, eh thlarau lamah kan rilru chu kan insawr bing ngawt ang. Camping a zo ang a, rawngbawlna boruak a reh thuap ang a, KTP ah i inkhawm ang a, chuan TKP a inkhawm ang a, Kohhran hrang hrang ah tikhan kan han ti leng a, tikhan kan duh ang boruak heta kan chen thin thlarau boruak kan tih ang te kha ah khatiang ang pui pui kha a lo awm kher lo maithei. Khatianga Hallelui chiamna tur kha awm kher lo maithei. Chutah chuan le kan awm dan tur chu enge khawvel lamah kan tla leh zel a, thla dah takin kan nung zel. Heng te hian maw rawngbawlna tak tak an pawh pha ngai lo. Rawngbawlna chu enge Lal Isua hmangaih hi rawngbawlna tak tak a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria. Bible ah khan hei Genesis ah khan kan chhiar lawk ang a, ka duh em em mai chu kan chhiar lawk ang e. Ka sawi zo tep tawh a ni aw. Hei, Genesis bung 24, Rakili leh Leai tan Labana hnenah Jakoba a inhlawhfa a ti a, hei tah hian. Tichuan Jakoba chuan Rakili nei tur chuan kum sarih chu rawng a bawl ta a, nimahsela hmangaih a hmangaih hle vangin ni rei lo te ang chauhin a hria a ti. Jakoba khan a hmangaih em em Rakili hlawh chhuak turin theih tawpin a tang a, mahse teh kum sarih chu rei ve a nia, mahse ani chuan a theih tawpin ni rei lo tiangin a ngai, engvangin Rakili hmangaih tlat avangin. Enteh u, miin Isua hmangaih tak tak chuan maw rawngbawlna harsatna lo thleng tih te hi a nun tichhetu a ni pha tawh ngai lo. Chu chu lawm tirhkoh Paula'n lehlam lehlamah nek zawrin kan awm a, engtin nge tih kan thaw i pik lo a ti. A na lawm, an vaw reng! Bolero dawng ti tu mah Bible a inziak lo reng reng. Tirhkoh Paul rawngbawlna chuan Bolero dawnga in hmun an dawnga ti vel a inziak lo reng reng. An vaw char char. Pathian thu sawi an vaw leh thin a, an chhuak a, an vaw leh a. An tan in te kha e tawp li lo se maw ek luan khawmna tan inah an tang ek thli zawng zawng nen khatah khan Pathian an fak a ni. Mihring atang chuan a thei loh mahse enteh Krista hmangaihna in engtin nge tih nuam awt awt in min tir a ti lo. Hui Krista hmangaihna van nuam tak min tir awt awt a ti lo. Min tir lui a ti. Inbual ei thlasik inbual hi hreh deuh hi an awm a thlasik inbual te. Kan thianpa hi nia ka ti lui tak tak a ni. A thi deuh reng zel a inbual hi. Chutah chuan ka ngaihtuah tak chu maw lawk aw min lo hrethiam lawk ula ka bag chhuak daih mai a. Inbual te hi thlasik ah hi chuan hreawm ve khawp mai, tih lui ve deuh hi ngai. Kan inlei te kan che vak zel aah kan che vak zel a maw? Ka sawi tum lai zawk chu thil nuam hi tih lui a ngai lo. Thil harsa reng reng hi tih luih tur hi lo nia. Tirhkoh Paula khan maw lehlam lehlam a nek sawr a awm lai khan a va nuam min vaw leh reuh nuam em mai hi ti lo reng. Ka hnung zang a oi ka hnung zang hi chu min vaw zing tawh engmah ni lo ka mawngah hian lo lo a a ti lo Tirhkoh Paula'n. Tirhkoh Paula kha an vua hrehawm a ti lutuk a, a harsa ve a. Ete kei atan zawng nun hi Krista a ni a tih chhan te kha maw Bible kha kan chhiar chian chuan Thih pawh hlawkna a ni tih chhan chu a chhui a chhui chuan maw a sawi awmzia chu e thi la a pawi lo a ti tawp a ni tih ko Paula khan thi mai la a pawi lo van ramah ka kai dawn tho tho mahse a hnu leh a rawn sawi chu a chanchin tha vanga vuak tuar hi ka la ngai a ni chanchin tha vanga nun hi Krista chanchin tha vanga hetiang zawng zawng tuar hi a la ngai a ni midang an damna tur atan chuan a ti a kei atan zawng nun hi Krista a ni a thih pawh hlawkna a ni tih kha a rawn sawi chhuak ta a ni. Kan kohhran upa zawng zawngin min huaiin ka hria, awi kei chu ka inkhawm peih lo tih vel te an nep, an vaw char char tirhkoh pawl chu a dam a an vua a ni mai. Kha kha tirhkoh pawl a te tawrh a ni, a tawrh rap thlak tur zia kha ngaihtuah phei chuan aw lehlam lehlamah nek sawrin kan awm a kan thaw i pik si lo tih te kha sawi chhuah awlsam a ni reng reng lo. Mahse la maw tirhkoh Paula chuan maw thil dang zawng zawng aia hmangaih a nei Isua hmangaih a ni. Hallelujah. Miin Isua hmangaih tlat chuan harsatna te hian min ti chhe thei tawh ngai lo. Buaina te hian min nek a, eng ang pawn min nek, kan tawng lo a ni lo. Covid te kha kan tawng alawm, mahse mi zawng zawng an reh thuap laiin Isua hmangaihtu ten ram kan la duai duai a nih kha. Chuvang chuan awm harsatna i a thleng dawn, buaina a thleng dawn, i na ve dawn, i tap ve nga, hei keini te pawh kan tap ve, hei kan tap kan tap ve maw? Isua vang hian ṭah tur, nat ve tur, mahse hei hian kan rawngbawlna min chher puitling ṭhin. Isua hmangaih tak tak tute chu harsatna in a tat hriam a, nung takin kha harsatna hmunah khan ran chhuah ṭhin. Keini te chu e hei tunlai mi phei chu maw ka ngaihtuah ngaihzawng an la na bawk sia vawi pakhat min rawn phone phei chu e kai ka thi dawn in aw hlum ka duh u hlimpui a in awk hlum lovang ringawt a engvangin nge ka bialpan min then I awm mai mai a then che mi a hei kan buai lutuk a chutiang ka te te a rawn sawi nual a min then a ka rilru na lutuk hlimpui engtin nge intihlum kha chu ngaihtuah reng reng suh au hlimpui hetiang khawvel hi a nuam lo ka innghahna ve tak tak a nia kar leh a ngaihzawng dang a nei leh tho a na rei lo lutuk khatiang mai mai kha tunlai khawvelah chuan kan nih dan a ni. Mahse, vawiinah chuan keini chuan rawngbawlnaah hian maw i tlan tak tak a nih chuan dodalna i tawk dawn tih hre reng rawh. Miten an dodal vak lo che chuan rah i la chhuah lo tihna a ni. Miten an sawisel ve bat bat hunah che chuan aha, Isua hi ka lo zui ve tak tak a ni lo ti ang che. Tak tak alawm. Rawngbâwl, khawvêl nên hian maw rawngbâwl nei a kal kawp thei lo. Kraws thu chu boral mêk te tân chuan âtna a ni ti tlat lawm. Ât hui tûr. Mi pawn min biak pawn hlimpui an ti ang chu. Khatiang em em a ât kha chu ngai chuang lo ta. Ât hui tûr tak tak. Lal Isua Krista vângin khawvêl hi maw unau duh tak te u, khawvêlah hian in fit in ve phêt loh tûr. In lak hran ve tur, mawl ngam ve ila, ṭhing ngam ve ila, aa ngam ve ila, mahse vanah erawh chuan kan lawmman nasa takin a pung ang. Vawiinah hian keini chu maw a changkang, a nuam, kan comfort zone atang vekin rawng kan bawl a, Pathian kan khawih che thei tawh lo a nih hi. Khalai ringawt te pawh kha camping ah kan chhunzawm dawn nia. Isua hnung zui hi a nuam an ti ṭhin. Kei chu Lalpana min pek chu maw nikum nikum khan Lalpana min pek chu a nuam tih ringawt hi sawi tawh suh min ti. A chhan chu a nuam tih kan sawi nasa lutuk a maw, harsatna lo thlenin an awm thiam lo tlat. A nuam lo! Rawngbâwl full time a rawngbâwl ka ni ka hrilh tawp ang cheu. A nuam lo, a nawm lo zia chu te kan ti nge. Mahse, chhungrilah erawh chuan kan thla muang si a ni. Chak ka ngah ni aw dik tak chuan maw music ka tui em em a sound track te kan siam thin a studio te pawh kan din lek lek tawh thil kan inlei khawm nem tawh chuti tak lai chu Lalpan min ko phei chuan eh tih mai kha awl emaw chak te ka nei alawm tin thil hei kei thil tui neuh neuh hi ka nei a tiang hi. Chak hi ka miten an lo min lo tih khalh tawh zel mai tunah phei chuan. Mahse khang zawng zawng te keini tan chuan kan tih kha rem ve ta lo. Chu Isua nung zui hi a chang chuan maw kan lo zui kher kher a ni te kan ti thin. Mahse chhungril ah erawh chuan eng nge maw ni ah hian min chelh leh tlat zel hian Isua zui hlut zia hi a rawn lang chhuak leh thin. Chuvang chuan Isua hnung zui hi a nawm chang a awm a, ṭah chang a awm a, hriawm chang a awm a ni. Aah. Kan tui lutuk a, kei chu englo ang deuh hi ka nia, Kohhran zaikhawm ang deuh hi. Ai tak tak, Kohhran zaikhawm pawh hi a tir an zai tui vak lo. Mahse an zai a tam telh telh, an zai tui tawl tawl a. Kei khatiang deuh kha ka nia maw? Ka sawi ka sawi ka insawi tui tawl tawl a. I a dawt leh ah chuan rawngbawlna hi khawngaihna a ni tih kan hriat loh chuan midang vei awl lutuk. I duh thu vangin rawngbâwl dum dei deuh lo. Mihring chu maw? Enteh mak zia chu mihring chu kan lo der thawng a. Hei, kan awm mai mai ringawt pawh kan ring a herh thei nia. Chuti khawp chuan mihring kan der thawng. Rawngbâwl a tuna helaia camping-a workers ni tur hian maw Lalpan a thlang che khawngaihna a ni tih hre rawh. I khua sik hluah thei ti te hian kan sawi teh ang, simple deuhin. Helai hmun thleng thei lo tur khawp hian eng emaw hi tawk thei. Mahse ngatinge zing i tho i mit i khap theih khawngaihna a ni. Miin Pathian khawngaihna a man fuh lo chuan rawngbawlna hi maw ngaiah a nei a, rawngbawlna in mi hi a vei a vei a, amah a inhmutling tawh ngai, amah a inhmutling em em a, midang a hmutling tawh ngai lo. Khawngaihna te hi nakinah camping ah kan la sawi chiang anga lo ngaithla u la, khawngaihna hi man fu hi a pawimawh lutuk. Khawngaihna chu phu lo te tan a nia. Bible ah hian maw danah chuan ui re suh tih hi maw va mutpui a ni miah lo. Ngaihchak a mi mil apiang ui re. Serchhip bazar ah rawngbawltu pawh kan ui re sup sup. Gym kal tlem a mawng lian deuh lo a speaker kan ti a ka nui re sup sup tak tak chu chu mihring a ni tuin nge mahni felna leh theihna hmanga Lalpa rawngbâwl tlak awm tumah kan awm lo khawngaihna a ni tih hre rawh Isua hming i lam thei te hi khawngaihna a ni tih hre rawh i an au a Lalpa min pui rawh tih a lo che zel mai te hi i sual chhuah a ni lo khawngaihna a ni tih hre rawh chu chuan i nun ti tlawm rawh se. Tak tak khawngaihna a ni tih kan hriat loh hi a pawi em. Khawngaihna reng rengah chuan hei hei hian eng ang pawn bei mah sela Pathian a khawih che zo lo. Chuvang chuan he khawih che zo lo hi min khawngaih a, kan ding a, Pathian a rawn che ve mai thin hi khawngaihna a ni tih a hria a, rawngbawlna a nei a Pathian hnathawh lo thleng pawh khan a nun a ti chapo zo tawh lo, a te telh telh tawh zawk. Ah, khalai ringawt te pawh ka sawi ka va tam ka van chak tak em. Helaia i rawn thu a, thusawi ngaithla thei ringawt te pawh i khawngaihna a ni. Chuvang chuan he rawngbawlna hi khawngaihna a ni. Hei keyboard hmet a, guitar te kan perh a, thu ka sawi a, engkim i khawngaihna vek a ni. Rev. Valalbelan tian a sawi a ni. Mihring hi tumah khawvelah mi famkim kan awm dawn lo. Vanah chauh kan famkim dawn. Khawvelah hi chuan khawngaih kan ni ve mai a ni a tih hian engkim hi a funkimin ka hria. Khawngaih ve chauh a rawngbâwl i nih kha. Inchhuang lutuk chu kan lo ti ve tawh a tih reng reng hi chu fuck. Pathian khawngaihna an man chapo kha kha a dik thei lo. Leh a tawp berah chuan Luka bunga hmang hian a tawp kan khar teh ang. Luka bunga hian zir tur tam tak a awm a, tin heti hi nia mipuiin Pathian thu an ngaihthlak a, aman bawr huai huai laiin ani chu Genesaret dil kamah chuan a ding a tia. Mipuiin Lal Isuan bawr huai huaina chhan a awm. Engvangin Thlarau Thianghlim a chungah a thlen tlat vang a ni. Ti hian kan sawi teh ang. Rawngbawltu kan inti a, harsatna leh mangana leh buaina nei te hian kan nunah hian mamawh chhana tur an hmuh zawh tawh loh hi chuan harsatna an nei a, keini min pan tawh loh chinah hi chuan inngaihtuah viau hi a ngai tawh a ni. Nihna sang chelh lam a ni lo. KTP, TKP kohhrana i hmanpui, inhmanpui te harsatna tawk te khan nangmah beiseina an nei thin em? Ani hi a awm chuan boruak a danglam thin. Ani hi che a tel chuan kan kim thin te hi an ti thin em? Chutianga i awm pawh hriat vak loh, i awm loh pawh hriat tak tak chuang loh. Bo tuin ti ve em em ringawt kan ni a nih chuan Thlarau Thianghlim hian min la nei kim tawk lo a ni ang e. Chuvang chuan vawiinah hian inngaihtuah chiang ila, Lal Isua rawngbawlna kha a tawngkam thiamin mi a hip lo. Isua thusawi te kha maw rawt deuh a ni aw. Tuiah la piang ka hnenah kal rawh se a ti kha ka ring Isua khan. Khati tawp te khan a sawi e, a danglam sup sup mai a ni. Ka ngaihtuah chu Isua'n thuril leh thuthuk lam a sawi lo. Thu a a ti a keimah keimah te ti lo, nangmah nangmah pawh ti lo. Lalpa tuifinriat mawnga chak ai zawng zawng tih vel te kha tawngtai dan a ni lo. Thianpa pawh a tawngtai pui khawp a maw? Member tlawh chhuahna an tawngtai chu ai hei tawngtai duah ang chi hi nia. Member tlawh chhuahna kha tiang vaka tawngtai ka ngai lo hi ka tel chu Abrahama Pathian a tia Jacoba Pathian a kan thian dangte chu an chhuak emaw tikhan an tlan chhuak an nuih za lutuk a a hnuah ka hau a a hun leh hmun hi awm Aw Lalpa ti ve mai rawh ka ti. Ah, ka thiam dan a nia ka ti ve a ni mai lo hi tia. Kan nui vak vak a, chuta ka ngaihtuah tak chu maw. Tawngtai thiam lam pawh a ni lo, zei pawh a ni lo, workers in nianga in ze ngai lo. Mahse zanin atangin thlarau va inbuatsaih rawh u. In ei rawngbawl ringawt pawh khan midangte thinlung a tinem thei. I awm ringawt Josepha pawh a awmna ah miten Pathian thlarau awmna hmun a ni tih hi an hre tlat. Hetiang ang mi hi kan mamawh niin ka hria. Vawiinah pawh hrang hrang chanvo kan insem ang. Zanin atangin thlarau thianghlim keimahni a zalen theihna tur atan thil zawng zawngah inser ila theihtawpin chhuah teh ang. Lalpa kaltlang ni theuh i tum teh ang. Le. Tichuan le, sangha tam tak man an man dawn ta, kan hre vek kha lai chanchin kha chu. Lal Isua lawngah chuanga, Isua lawngah chuanga thu sawi a ni. Ka duh em em mai chu, Isua pulpit hi lawng tih hi a ni. Keini chu maw rawngbawlna ropui tak ah mi tam mi tam se ah mi engzat nge lo kal ang? Ni a tha vek. Mahse, Isua pulpit chu lawng tih hi kan thinlung min hnehtu ni rawh se. Rawngbawlna hi maw i Hetah, hetah mipuiah chutiang khatiangah lam ni lovin i awmna hmun apiang kha rawngbawlna ni se. Isua pulpit pawh lawng a nih chuan a van tlawm tak tih hi vawiinah hian inhriaila ka duh rawngbawltute hian. Rawngbawla chhuah chuan a rau em em. Titi-na chuan Pathian thu titipui thei miah loh rawngbawltu an awm leh tlat zel. Hetiang mi nih loh tur. Kan awmna hmun apiang hi kan tan lawng ni se. Kei pawh hi rawngbawlna hei kan sawi lawk anga rawngbawlna zawng vak tawh ka nia. Hei chu ka tihsual a nia Pathian pawhin min warning a. A zawn chu maw Pathianin ramhnuai ka tawngtai lai min la chhuak a. Pathian beginner department zirlai te keimah rawn nung a nih chu maw kan primary department Isuan mitdel a ti dam tih a nung hluah hluah keimah nung em em mai chu Lazara kha a ni kha ringawt ka sermon ka dawn a nia vawi khatna Lazara sawi tluk tluk mai a thing te kha Pathian thu ka hrilh a aaa thing te u shh te ka ti khan Lazara in hria em? An hriat lo hmel bawk si. Ente ka ngaihtuah thing te Pathian thu ka hrilh a ni. College ah college kan kal leh a, ka bul awm apiang te Pathian thu ka Lazara chiah sawi tur ka nei. Khatah khan maw Lazara chiah pakhat phei chu ka va hrilh leh dawn a, thianpa lo ding lawk teh thil sawi dawk dun lawk ang ka ti a, i sawi tur ka hria Lazara bak i sawi leh dawn lo a ti. Kha chiah kha thusawi tur ka nei a ni. Tichuan thusawi tur kha kan keimah khan a rawn awm khawm tam ta tel tel kha rawngbawlna ka chak ve a ni chu. Heteu mihring phurna ringawt chu lo ni lo. Rawngbawlna ka chak a, college EU hrang hrang Aizawl ami ka be kual vek rawngbawlin min sawm thei nge maw tuman min sawm duh lo. Tunah lem min sawm min sawm leh lawi sia. Tuman min sawm duh lo va, ai tu ngei nih tih pawh kan hre lo va. Thei lovang an ti a. Chuan rawngbawlna ka neihna chhun chu maw mihlim panga vel bulah hian rawngbawlna ka nei thin. An han tui em em Bible hawn chi Hallelujah an an over tui thu te ka kan sawi a ka thu sawi aiin an Hallelujah ring zawk. Chuan tikhan thu kan sawi, thu ka sawi zo ina ka haw te ka in Lalpa he mi te ringawt ah hi chuan min tir tawh lo te, eng emaw deuh lek haw lang te ah te min tih tir ve teh teh ka ti. Mahse Pathian ina min chhanna chu hei hi a ni, Mosia hnenah khan Pathian thu a rawn thleng a, I awmna hmun kha hmun thianghlim a ni, I pheikhawk kha phelh rawh. Mosia dinna hmun zel kha atan chuan pulpit a lo ni a. Zan vawiinah hian ka sawi duh chu hei hi a ni, Lalpa hian maw tlemte chunga kan rinawm phawt hi lo duh a. Rawngbawlna ropui tak neih tum aiin rawngbawlna te reuh te te ah pawh kan rinawm theih chuan Lalpa hian rawngbawlna ropui tak min chhawp chhuah sak hi pawi a ti ngai lo. Chuvangin kan rawngbawlna te reuh te te kan ngaih theih i sit lo ang u. Tlem te chunga lo rinawm hi tam tak chunga awmna a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tihian. Hei hian a tawp kan khar anga Luka bunga ah hian len an deng a engmah an man thei lo. Zirtirtu rim takin zankhuain kan bei engmah kan man lo va, nimahsela i thuin len te kan deng ange. I thuin len te kan deng ange. Ah, hei hi tha ka ti lutuk a maw. Zankhuain rim takin hna an thawk a, len an deng. Ka ngaihtuahna ah chuan tihian kan sawi tawp ange. Mizoram tluka rim taka Isua tana che hi kan awm lo vang ka ti. Monday zan inkhawm kei phei chu tunah hian K3P a group chairman ka nia maw? Hei tih tawh tih vak chi ka nia. Message thawn chhuak vek group member zawng zawng. Kan inbula mite tlawh leh vek. Min ning amaw thenin group group member te khan ka number te min block vel a. Ti vak chi ka nia. Thahnem hi kan van ngai tak aw mahni lawk pawh khan hei vintage night kan tia mi inchei dan tur ka hre lawk vek a inchei lo dan deuh inchei ngat tum ang chi kha ka ni eighties khawlai angin kan inchei ni kha biakin chhunga eighties khawlai kan upa awm ve reng a i inchei dan eng nge an ti eighties khawlai kan tla na lo khawp mai. Chuan tikhan drama te kan tih thahnem hi kan ngai em em, KTP, TKP vel in hman chu in hre chiang ngawt ang, thahnem kan ngai. Hla zir ni se kan insawm nasa em em thahnem kan ngai. Zankhuain rim takin kan bei a, mahse engmah kan man lo tih hi a awm theih. Tun hunah hian kohhrana inhman a tha, ministry a pawl anga inhman a tha. Mahse chu zawng zawng aia tha zawk chu Pathian thu awi hi a tha ber. Tawp! Kei chu hei ka policy a ni tawh. Pathian thu awi a tha tawp a ni mai. Ninevi khaw ti harh tur khan Jonah kha tlak lo hrim hrim. Tak tak Jonah kha maw Tarsis lawng ten an chuang ve a, a ko leh a, Jonah kha a phur tawh lo. Jonah kha Ninevi khua tihah khan a phur lo reng reng. Mahse Pathian thu angin a awm a, ko hnihna dawn khan, ko vawi hnihna dawn khan Pathian thu angin a va a hrem dawn che u a ti vel mai mai hi ka ring. A a thu in awih lo chuan a hrem dawn che u tia ti a ti vel mai mai ka ring tak tak. Mahse Pathian a chet tlat Ninevi khua harh tlat a nih chu. Phur chiam leh ti chiam leh beih chiam lam ai chuan maw Pathian thu awi mite ram an la nasa ber. Eng ang rawngbawltu nge kan nih a pawimawh lo. Speaker kan nih leh nih loh lam a pawimawh lo. Kan chetna hmun apianga Pathian a chet dawn chuan Pathian thu i awi ang u. Vawiinah hian he retreat ah hian, he camping kan neihna turah pawh hian keini workers te hian thil dang kan infuih thei lo. Pathian thu angin kan awm ngam angem? Ti hian kan sawi nge aw. Camping a lo thleng anga thlarau boruak nasa tak rawn thleng ta se, chet rap rap ngai awm ta se, Lalpa thu a nih chuan mite pawn min sawisel dawn mah se, ka mualpho pui ngam angem ti ngam kan awm angem? A, hei chu kan tel ve na tur a ni lo deuh ni anga kan ti leh si chuan duh em em si hian a fulin Lalpan min hmang thei lovang. Tun huna kan mamawh chu a nihna anga tlang taka Pathian thu awih kan mamawh. Mahnia interview min nei a, chuta min zawh chuan mite engtin nge hria che silai duh an ti. Speaker tih te ah khatiang zawng zawng thu hran a ni mahse kei chu Pathian thu awi thin tiin miten min hria se ka duh ber ka ti. A chhan chu Pathian thu awi tluka mi powerful te an awm lo. Pathian thu awi tluka Pathian in a thawhpui te hi an awm lo reng reng. Pathian thawhpui ni duh nih chuan tlangah tawngtai a tha, kan tawngtai zel ang. Mahse, i awm mai mai leh thil tin rengah Pathian thu lo awi zel la, chutah chuan nasa takin Lalpan a kal tlang zel ang che. Lalpa thawhpui theih ni turin Pathian thu awi bawiah hian i lut teh ang u tiin vawiina retreat ah hian kan inchah a ni. Lalpan a thu kan sawi te kan zat tan mal min sawmsak rawh se.